Duh thlang thei dinhmunah a ding tawh lo. A awm awm tih tawp a hun tawh. A nuthlawi bemin a duh thei thlawt si lo. A thinrimin, A nih khawi, i fate uai uai ka lei sakna man zawng zawng kha min rul leh vek rawh an tia. A thanat thlak ve deuh a nih hi. Hahthlak. Uai uai ka lo lei ve lo tlawn ve ang a ro. Lo tlawn lungawi ve thin a nih dawn hi fate. A khawngaih thlak em mai. Pek let leh mai chi a nia. Nimbu tui te in neih chuan in la kha va ti. A tui kan nei lo a, a pum chiah kan nei a, a pum ka sawr ang a, a tui hi nimbu tui tho tiraw? Iiii a lutuk a em mai. Tak kha ei rawh sawr lo in. A tak kha ei lai ka nimbu tui a chhuak mai ang. Buai thlak e edit a ni miah lo nia aw a in edit miah mel thum nge edit a ni nang mel thum chu a khaw hming a nia mel thum chu a nui zat nui zat duh tan chuan a nui zat thei tho hei chu va fai ve ti daih ang. Theihnghilh i ni tawh a nih chuan maw? Hre reng bik suh, tu memory card mah i ni lo. Iiii a a thei ringawt leh nem. A thei lo a dik alawm. A dik a thei lo. Thil thei a ni lo hetiang a intih ringawt chi hi a ni lo. Ka ngai che a va ti. Pawh in ngai che e in ngai dun dun. Engtiang che in nge hei in ler e a. Khawvel te ah tin ni nasa lutuk a va lian ve a lian tak em a ni. Lian tak a ni. Kei chuan van te ah tin ka ngai che innei vat rawh se. In buaithlak em mai tiang ringawt te chuan. Inneih vat a ngai safri lo request ve tawp eii eng nge awmzia a hming chu Lal Dinuala a nia Bia a nia ka star lutuk hi ka â thei mai dawn a ti a pu chu Pu Sena a nia iiii englo ami a ni lo maw ka lairil luah tu hian tiang hi umm a puan chhuah sak thin a ka ta mi khan rawn lak a nia. Chhuani thil ka lo zawt lawk che a va ti. Eng nge sawi la? a lo ti a. A ka zak inhup ṭet mai. Sawi tawp rawh a ti. Kap ngona damdawi ṭha deuh Awi! Hmanah khanin Chhuani tih loh hian kan chhiar tawh. Kap ngona damdawi ṭha deuh i hria em? a ti. Siai hnawih la nawt tler rawh. Bawng mai a a ṭing e lo la nui ham ham zui tinge reply ang le ka lo leng dawn a va ti ngai lo i hur em mai nge ka hur na ti a nu in min hrilh vek a dangerous tawp hur mai mai lo ka lo lut dawn. Ui a hnuai mi hi chu kan chhiar lo mai ang a van mawi lo ve. An thian ho in luiah an picnic a an zinga palian ber sek zet mai kha tuiah a tla a eii tla sek e a inhai buan buan mai a an zinga pakhat chuan a chauh hun nghak ang u a ti vanneih thlak deuhin a rawn inhai chhuak leh thei ta hlauh a. Tunge a chauh hun nghak ang u titu kha a rawn ti thur thur mai chu a den te hnek hrep teh a mi ka ngei ngawt ang kei pawh in ti mak reng reng mai mi in hai chhuak lo se chauh hun nghak se chauh khan a thi daih tawh a thi daih tawh ang in ti rap thlak mah mah a nih hi a hnek hrim hrim ang. Tak takin keini ang te hi chu min duh tak tak lo ang kan hmelchhe si kha va ti a hmeltha deuh deuh chu ka duh tawh lo bem tu an ngah thei si nangmah ang hi ka duh tawh zawk ui lawm awm lo hmela hmelchhe deuh dang chu va nei rawh mang tha thin a rem lutuk a thinrim thlak ve thawk khat. Ka lawm lo ang. Chuan eng nge tih dik loh ka neih le? Hmel ah te min tih ringawt a. A va buaithlak tak. Khitianga i tiin tu nge lawm anga hmelchhia i tih zia i hrilh tihna ania a ti a dik khawp mai. Tumah an lawm lo ang a bem thlu lo bawk ang. Hetia tih thin vang a nih hi a bem kual a bem kual thin tur a lak lo ve phah vek ang. Vel leh thui reuh hle mai. Nikum November thla khan ka nupui Raipuar hi doctor ka panpui a, doctor chuan i naupai a fual deuh a, bed rest i ngai a nih hi tih pah chuan a damdawi chawh chu a ziak mawlh mawlh a, a tam ang reng khawp mai. A hnuai berah chuan nupa nun hman regular loh tur tih hi a lo ziak tel a, a hawrawp a chhiat em avangin chhiar enah pawh kan en lo va, tichuan damdawi dawrah kan kal kual a, kan lei kim thawkhat viau. A hnuai ber ami chu hrethiam hek lo. A hnuai ber ami hi innei tel lo mi kan ti ang. Damdawi zuar tunu chuan an bih thuak a, nei lo tiin min chhang mai a, a nui deuh suk leh nghal a. Damdawi dawr tin maiah chuan. Tlan thlan tla phungin kan zawt zel a, nei lo a thenin a vang khawp ang tih pah chuan an nui deuh suk zel a, an hrilh duh lo an sual lutuk. Kan beidawn tawh lamah dawr pakhatah hian panel awm leh fel hmel tak mai tarmit vuah hian an bih vang vang a, nui huk pah hian e hei chu a vang ang. Nupa nun hman rigu loh tur a tia nih hi a ti ta aaa zahthlak lutuk awi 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 rang lutukin kan tlan chhuak damdawi dawr kawta taxi lo ding chu a driver pawh be hmasa lo chuan kan lut rawk rawk a driver in khawi lamah nge ti a min zawh chuan kan nu chuan rang zet hian hla tawk a a ni dawn. A ni thei lutuk a ka zet zawk zak damdawi lehkha hi nia en loh hei kan chhiar a mi sa lo tan a damdawi lam thiam lo tan chuan en en eng ang mai la chhiar theih loh hi tam lutuk pawh en lo tlangpui awm ve lutuk. Ka thiante nupa hi pickle siam a zuar thin an ni a, tum khat chu mautuai awm hun laiin nang pek a ram chin i hre deuh mautuai min lo khawrh pui teh lei ai chuan mahni a khawrh chu kan pek tam thei deuh ang an ti a ka khawrh pui ta a an pa zawk chuan a kapah vangvat a kai ta vangvat hlau chi a lo ni kher bawk si nupui te awm ve reng a ka inrawlh dawn lo reng reng ka ti a an nu chu an pa kapa vangvat sik tla tur chuan ka ko ta a an nu chuan tim ve deuh hlau ve deuh lehlam hawi chung khan a va sik ta ngar ngar a an pa na ti lutuk mittui parul pur chungin thiannu kha lo zawk a pawi ka ti. A tla har ve zan thlak thin e ui ka mitthla a lang a hit em e mahni chu biate khuaah ka han zin ve a fai lo chi hi an lo ni lo. An VCP nupui khan China steel wool in PNE thir ban a lo nawt tle liau liau a nih chu an over em em an over nge a ziak tupa hi over i over ang ka ring hei tak hi chu thir ban lo nawh tlet te chu a ni em em lo. Thanchhungi pawh kha a senior tawh si, thinchhe bawk si, amah chauh a a rawngbâwl te hi a ti tau rawk rawk zel a ka ni dum vel tawh e tum khat pawh a hmarcha bawl turin saum bur a sawh keh a, a pa in. A hai than chhung mi pawh an hmelchhe an mi pawh an hmelchhe teuh mi pawh an hmelchhe theuh saum bur an sawh keh kher lo an ti mai chu a na a ti ve ngang a ni a sual a pa hi a pa pawn hmelchhia tih chuan a pa hi a dim awm em mi pawn hmelchhe theuh a sual a pa hi ka dem hluah hluah. Mizo chuan tum chuan kawng a awm an ti tuikuk chuan lei loh chuan awm thei lo an ti dik ve pa reng an fing alawm an ni chu maw. Tlangval talent nei tha kha zawn haw ngai zing lutuk a, a chhungten an khak a, zu in tawh lo turin an tia. Mahse Sunday tlai a thiante nen an spot a, no chan ve lek a in lui hram a, a chhungten a rim an hria ang tih a hlau leh sia, hei kan chhiar tawh tiraw? An in bula nula senior Lawmi 22 tuibur a va hmuam sak a, a inchhuih palh leh sia. A tuibur hmuam kha a lem vek a, a rui ta sia. A chhungten zu a rui emaw an tia, an hlap hrep! Lawmi a awm ang hi chu in hre thei a ni. Tlangval tel a nei tha ziaktu hi tunah hianin eng nge a hna vangin a zin mek emaw ka va request a. Chuanin nakinah ka hman rem chan ve leh ka lo ziah sak leh ang che tia kan lo nghak vang vang a, a fans te a fans te tlangval tler in nei tha fans bik riau an awm ta a ni khang ho khan in lo nghak leh hram hram dawn nia. Englo kha a nih hi hei hi eng company nge an fak vak kha Maxwell organization in mi kan bum ngai lo. Head office chu tlukna dik tak chu le branch pakhat buaina zawk a ni tih vel awm kual duah ta a ni di chinza hianin manager chu nisa hnuaiah lehkhabu zuar nasa a ni maw chalsam sen thur mai i rawn insawi fiahna hi a mawl ang ang a hnawl a ni sawi turin ban hre thei em nia a sam hi ni in a pho ve nasa a niang a sen bik em mai chal hmasam lai te hi. Nupui ruk dawn hian engte nge ken ngai? Eee tlang an eng eng nge ken eng eng te nge rawn ken? Bag a rawn keng em? Tubauh te. Chheih ni keng em? Chempui te. Aw hming hian a hre vek aw hei hi chu chu tubauh ken a ngai a chheih ni ken a ngai a bazar bag ken a ngai bawk a. Pheikhawk bawm tur kha ken pah a ngai bawk a nih chu. In ruih laiin thih in hlauh loh loh nen in kul chauh a, thih in hlau leh thei ropui si. A dik lutuk a van dik tak awi a dik lutuk an ruih lai chuan thih pawh ka hlau lo hin tia maw an han kul chauh hi chu e an an in eng nge kha. An intuai thar lehna tur ang kha bei leh ngar thi hlau leh tawh lutuk dik em mai. Ngaihzawng pakhat pawh tih lawm reng a har nen pahnih pathum kawp te hi an chhuan awm an thawk rim hian ka ring thin dik em nia kawp ho hi hah ngawt ang. A bikin nupui nei lai te pasal nei lai bialpa bialnu nei thin ho hian hah bawk ang a then chu hei nupa ni chunga bialpa nei bialnu nei te phei chu fate ngaihtuah nen ui an hah dawn e a rukin an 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 thluak a chawl dawn lo a ni lehlam tih der ngai nen lehlam tih der ngai bawk aw va buai thlak em buai ruk khawp ang. Pathian malsawmna dawng tlat mai first time na ah Lalkhawpuia ka pa engineer ka ni duh lo mi ka massage mai ang hlawh erawh a tlem deuh ang a mahse ka hlim tho ang tihna tihna tham luih alawm nia nuihzat thlak lo vi a. A massage pa hi a lawm tihna a niang a massage nu tiraw ih hmeichhe chhe lo deuh a massage a nih hi chuvang a nih hi ui a nalh phian a nih hi a lawmawm dawn lutuk a first time naah chuan Lalkhawpui an han tih sak ngei a Lalkhawpui hi an kah rawn a nih duh hmel kan va hriat chian vak loh vang hian kan tan chuan a nuihzat thlak vak lo ta. Oi looks min la like lo ania chuan share pawh subscribe pawh kha comment pawh thei ania aw please in. Lehlamah missionary cell kan din a, lehlamah hnute pik kan dil leh a, Pathian lu hi Mizo te hian kan va ti hai ve thin nasa dawn tak em An tam dawn e tia hnute pik i hrethiam em hnute pik dil kha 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 ni tho a ni tho rualin khami hnute pik den chhen khanin mizo ah an tam dawn lutuk tiang hi maw tha riau. Dam reng i duh chuan mi first love nih tum rawh. First love can never die an tih kha. Eeeee first love nih hi har tawh a ni hi. An rawn an rawn piang tir te te kan kan lo chang ngar ngar kan veh tawp a ni. Tunang laiah chuan. Aw tunang laiah chuan first love nih har tawh lutuk. Zu ah hian hmel thatna a awm aniang kan han in hnu a khawlaia kan len hian kha i va tha ve min ti ziah umm i that dan a tha lo an tih na a ni mai kha i va tha ve an tih chuan i hmel an sawi lo lo lawm tawh suh i va tha ve an tih chuan that tha lo a nih kha that dan tha lo alawm. That dan tha lo ni tha an tih na. Nuthlawi, khuta kel in chal tauh khu i hmu em? a ti. Pathlawi chuan, Aw hmu e, a ti. Nuthlawi, khutiang chawrh chawrh tur khu aw an tia ih ril leh ang chu. A ril ang a ril ang sawi lo ang. Bialnu thar a nei ve a, a bialnu erawh a hlui hle. Bialpa thar te pawh a ni thei lo, bialnu hlui kher tih suh, bialnu thar kher a ni lo, bialpa thar pawh a ni thei a, bialpa thar erawh a hlui hle. A awm thei ve ve nia nge tinge a bial bialnu thar i tih bik a bial pathar a nei ve a a bial pathar erawh a hlui hle kan tih sak daih ang e sual em mai nula hnah khat la hmu lo tan ihh ih. Sorry lutuk nei pawng ti ngei nia hetia awm hi chuan a pawng lo thei lo eee peih hle mai nula hnah khat an rui nawi dun mai mai thianpa pu biaka in awk hlum kha engtia thi nge a ti a a thianpa khan a muhil an kai tho zo lo an ti a ni lawm ni an rui nawi nge kei chu mi ka mit tlan lo lang thin a hrehawm thei e an rui nawi tih tih ve kha a ni ngei ang. Ka bialpa thlalak post ka chak thei viau nan midang bialpa a lo nih ve palh takin tiin ka post loh phah thin thil awm thei alawm a innei hma chuan in post lo ila a him ber mai an ta kan la ni lo tlat emaw midang te pawn ai an ni ai tha te pawn min la be thei. Rilru hmul ve leh zawk. Ler hi ka huat zawng tak mai a nia. Mahse, mahni han in huat ngawt chu a ni thei hian ka hre leh bawk si lo. Min chhun lo hle mai hei chuan. Kei chu ler hi ka haw teh mai a nia. Ka inhaw ve miah lo. Nakinah chuan Bawihte i nu hian alawm min star hmasa kan la ti ve ang eeeee a driver a motor neitu hi chu a la single tih chiang lutuk aw tha riau mai. A hna dil te kha a tlin loh hmel mai mai asin. Hetah hian signature pe rawh an tia, an sik pawp ringawt a. A a mi a a deuh niin a lang riau mai hepa hi a. He nu hi kan ti tawh lo ang hepa hi ti zel tawh ang. Hmu lo ve ang. Mi lungleng mi tih takah engtik lai mai pawn a lung a leng deuh reng mai a, amah pawn mak a inti deuh a niang. Thiannu enteh ka lung a len loh hi chuan ka khua har ruih zel an tia a van no va reng Lalden i duh chi ni hei chu a lawm ngawt ang a lung a len loh pawn a khua har ruih zel a ni hi. Ok enge i hming a va ti Thanrela umm inkhua a va hlat hmel ve aw a hming hi keipawh ka va. vawi ka hriatna a la ve dawn ni a la ve dawn ni hei chu Thanrela ui la common lo i hre ngai tawh em hemi hming tak hi ui hming tam teh reng nen ka la hmu ngai miah lo a la ve ngawt ang an khua hi keipawh ka support riau mai hepa comment dan hi. Rin loh deuh deuhin ngaihzawng in lo nei ve fer fer mai. A lawmawm. Lalpa hi chu a tha a ni eee. Mu zo lo tur deuha rin ho khan an lo nei ve ngei a nih dawn hi. A sual e. Tunlaiah ui ngaihzawng nei lo hin vang eee tiraw mak tawp single hin vang lutuk a nia aw. A ruk te an lo nei ve tah A ruk te hian an lo hung fir fer a nia aw Lalpa hi chu tha a ni. Chu, ka thian duh tak, kei aia hmelchhe tura i lo pian ve vang hian ka lawm e, zak lo e, from nang aia hmeltha i thian duh tak, zak lo e, ka chum chak. Lam tura ruatna, Laldinpuii, Nikhat March 2024 chapchar kut lo awm turah hianin Ramhlun Bengthar Branch aiawh lam tura ruat i ni a. He chanvo hi tlawm ngaia tihlawhtling tura ngen leh beisei i ni e. Ni 22 February 2024 ni ngani zan dar sarih leh chanve ah hian inhmuhkhawmna hmasa ber yma Hall ah neih nghal tur a ni a ti a. Si Ramluahpui tih hian Secretary nia hming a sign a. Ka piahna hnu lamah ka lam awm hi ka la hre lo a, tianga inruat a awmin a ang lo e. Min ruattu hi lo chan a, khawih deuh chu ka duh a ni. Ka thiante ho pawh khan pasal a um lo ti mai ru. A lam ngai awm lo ṭek ṭek, pasal a um lo ti mai ru. A nia hre ve si kha a nia. Nasa lutuk nasa lutuk pasal a um lo ti mai ru. Tihsak hial tlak a ni hi a hreh ve ngang a nih dawn hi. Lam mi lo tan chuanin lam hi har ve em a ni. Sunday school zirtirtu nang Lawmi Kaikim lawmman la kum hlunah Isua zirtir 12 te hming kha han sawi teh le a ti. Lawmi chuan. Mathaia, Marka, Luka, Johana tirhkoh te, Rom, Korin khatna, Korin hnihna, Galatia, Efesi, mi hrilh ve ta ka ang lutuk ka nih duh hmel tak tak a ngaihna a awm lo Bible eng lo kha sawi daih Galatia, Efesi ka ang lutuk ka ang lutuk ka sawi zau ve lo. Chu ka lo haw chuan rih dil pawh kan kal thei dawn lo ni maw va tia rih thleng chu kal thei ang khawchhung velah chuan ka la khalh thei viau a ni a ti ka chuang ngam lo khalh laiin i kena a chhuak ang a a ti kei pawh ka khalh ah ka chuang ngam hleinem a va rap thlak awii a ti nui a nia lawm ka khalh tawh hi chuan ka chhuk daih zel ka chuang ngam ngai reng reng lo ui over lutuk ka thi dawn. Ka la khalh thiam mai thei, ka khalh mai dawn nia ti. Thi lovang, chutia i thih mai mai kan phal hleinem. Umm, a khalh tupa kha chhuk zel a nih chu. Bawn riap riap ve.